January ni 11 ania voin chu hei lei leh tah leh tlang ramah an bei chhin dawn ni pachuan te lei leh tah an kam chhin anga enge kan an dawn hriat lova a tawp nan tak tak zan kan riah dawn lo a zan ang an sut leh nghal vek dawn ani a chhan chu lo vah lai te ania kan hman lo mai an chhem anga thingpui kan lum anga thingpui te an in anga kan peih tak leh lui lamah kan kal bawk anga buai an phiat loh loh mai hnawk a ti deuh aniang thil hnawk hi a ngei thei lo a chetna hnu te tih fai ngai a ni kan thil eina khawl ilo te ram hnuai mah ni se kan tih fai zel a ngai a ni faina hi a pawimawh a ni mai kan chhem anga chuan thingpui te kan lum ang a rawn ti lang zel ang 11 leh chanve pachhuna li letah hian tlem te kan vit ve lawk mai mai a hei khan en kual a kamna a awm viau lova kan chawlhna tur tho anih vangin ehh vaithang kan ngah zo hrim hrim a chuvang chuan kan kam ve chhin hrim hrim dawn 30 40 vel chauh kamna tur a awm tawrh hrang an kam vak lovang chhan chu khitah tlang ramah kan han kam chho anga kinah kan hman chuan luiah kan kal anga tiang vel chu kan dinhmun tur a ni hei heng lai pawlah te pawh kan chil chhin a sa zut awm lo rere chuvang chuan kan kam vak dawn lo. Hei kamna a lo tam viau lo va, kumin chu sazu an vang hrim hrim khawi ramah mah khawi lei leh tlang ramah pawh sazu an awm lo chuan hrang a thang chauh saw 40 bawr vel khan an vit mai mai dawn a ni ti chhin nan a tha chu kan awm dawn tho avang khan awm ti nuam ah an kam ve thin lawk dawn a ni. 30 40 vel 40 tling lo 34 vel kan kam a awk tam viau lo ang a chhan chu kawng a hlui bul mai a leh tah chuan a ngaihna awm lo kawng letah chuan kawng thar viau hi awm lo mahse kawng hlui pawh an zawh thar lo a ni vel chu a ni. Sazu chhuak tur hi an awm lo re re. An awm lo a ni. A hil bul mai a ni. Sazu an awm lo a ni e. Lenkhang an kam daih dawn. Vaithang chu tih chi viau lo a ni e. A ngaihna awm lo ni e. Kawng hi a hlui em em a hil bul mai a pat ek zui leh nghal a kawng chuvang chuan kan vit tam lo. Lenkhang te kan kam ang. Khitah tlang ramah hei hi sawtah saran a pu bawk a an vit zuai zuai ang a. Kan duh tawk mai ang. U chhana te thlam chu nuam der der hle mai a. Em ten la riah ve ni hi. Thian pahranga thian pachhara nen a tawp nan kan tia khan han kam dawn chu nia tute emaw phal lo chung home minister lam. Vei thang a vuak chu kan tawk lo tur a ngai ila hrang a pawh hei um hei lai hian kan kam dawn a ni kam runpui kan eng vei thang 70 bawr vel kan kam dawn a ni um kha lamah a rawn kam ang a chuan Kan bei chho tak tak ang, kam lai chu ka rawn ti lang vak lo ang lui a kal kan la duh vangin eh tlem a hmanhmawh deuh a kam a ngai dawn a, a awk vel te vai lai vel te ka rawn ti lang dawn a ni aw. A lai kha ka rawn kam zel nga ni mai duhna lai lai khan lo kam tawp rawh. Chuan hei helai hian kawng thar a lo awm a, hei phut dap mai a hei phut a tai tang hian tai a phut a ta tang hian tin a zuang thla a tah hian helai vel takah hian ka vit dawn hei a zuan lehna chiah hian Lai vel takah hian a rem lai takah hian ka vit ang aw. Vai thang an kam ang. Khu te khu bawi an a vit a, la pu nghah la pu lian khawp a ni. A nuam der der hle mai ram awm dan chu a. Vei khat kalna ni lamah hian khutah hun hrang an rawn kam chho bawk ang a, helai vel bawr hi kan kam a ni kein. Aw chhara kula pu tam khawp mai a kan zu kam pui lawk mai dawn a ni ka kam zo der a 50 chauh ka kam a tlai hian ka thang Kam zo lo deuh a khu lamah khuan hrang kam chho anga tiang chuan hei tunah hian dar hnih leh minute sarih a ni a la hma a khulai lui kawrah khuan lenkhang an kam lawk bawk dawn a ni. Dar thum a ri tep tawh a umm an zar rei hman tawh dawn lo hei lenkhang an bei leh lawk dawn a ni vaithang an kam zo tawh a kan thang ken kan la kam zo lo na lenkhang kam kan duh sia chuvang chuan kan han bei leh lawk dawn a ni lung a ngai mi heng bawia hetah thian pahraka han Kam phawt ang a, a fawt e, hit in a hit alawm le, an harh chiang. Khale. Ui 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 het kap hu awi loh kap hu awi loh han delh na na la. A na tin a na a vawt pawh ni lo a na umm zar phawt ang pathum kam ta pathum a ni maw ang kam pali zawk maw zar phei pang mai awm ngei tur a ngai ang chhak lam chu kan kal tawh lo ang a thlang lamah kam thla leh lawk ang lui kawr vela han kal hi nuam ve a hrim hrim a ni. A boruak hi maw inah thutthleng sei a mut der der chu nuam ngang mai mahsela kan tan a tha lo a ni chuvang chuan tia han kal harh ve te a in dai harh ve te hi kan thlahlel ve a lo vah ngawr ngawr te kha a ninawm ve a lo vah boruak ah kan cheng mek a chumi kan ngaihtuahna te ti harh turin khan in dai harh kual vel a ni. Lenkhang hi number 20 an zar a sangha an lian lova number 20 a awk hi chu te reuh te te an nia kut zung chal tia vel eng vel chu ni pumpelh lawk ang ai ian a he vau chhung chu thim raih mai a vawt a ni e. Kawr bul te kan ha ve ti tuai bawk sia sapan te ti lovin hu hei hei awk hnem tawh alawm chei te pathum chhim tir chhim tir pahnih kan awk anih chu ka in chhim tir ka awk a chhim tir hian min lawm lutuk a. A zia lo khawp mai hei pahnih pali paruk pariat kan awk der mai umm awle tha e umm rawn kan bual anga umm awle lawm awm e hrangan bai a siam dawn bai thlai rah bai ching it tui dawn a ni aw helaiah hian eng sa emaw kan dah bawk a sawi chi ni lo a eng sa emaw a awm bawk a hetah sazu an mu rai tawh bawk a kam laia awk a ni lei letah erawh awh tur a awm dawn lo a ni e chei te pathum kan awk tawh lei letah an lo kam ta tawh a niang. A ngaihna awm lo em mai pawl bulah lo chuan awh tur awm lo chu pawh chei te umm tui dawn ni a thlak thei zan zan a thlak vek mai la tui a ni mai bai chu chi sarih bai khawm chu tui lo thei lo em te lo. Puthlawn pawh pawn a huan a hnim awm zawng zawng ka bai khawm a ni a. Huan a hnim awm zawng zawng bai khawm a ni vel a. Japan hlo thleng e tel a. Chaw hetah kan chhum ang a, chuan chaw ei an tawh mai awk na nge. E hei pakhat lei leh ta mi a rawn hawn leh e umm pariat an awk ta. Umm chaw kan ei dawn hei hi thlai rah bei thak hei hi eng sa emaw a ni thil te te sawi chi loh a ni. Tui lo thei lo a ni tawp mai ni. Hetah hmarcha hring feh tur te in ei deuh ila tui lo thei lo a ni tawp mai ni. Chaw kan ei anga kan ei kham anga chuan lenkhang te kan en anga vaithang te kan en anga kan haw thei ni mai. Kan sut nghal vek dawn vaithang pawh. Umm ni mai. Umm ei teuh phawt mai ang aw. Umm kan en tawh dawn dar ruk leh chan ve ri tep tawh a kan en lawk ang a vaithang kan sut vek ang a lenkhang kan sut leng a kan haw thei ni mai kan awh kan rawn ti lang ang aw hei haw hma ngai sia chuvang chuan kan ti lang viau dawn lo ni zan chu umm aw kem awk lo leh leh te chu beisei sang lo em e en lo phawt ang. Nawm ber a sei la kul phun hlawm mai a ngainawm lo ve ku thla eng ropui mai bawk sia hei thla eng lutuk umm en phawt anga tlang ramah chuan kha enge chuan han sut phawt anga. An aw ang ang te kan rawn ti lang leh dawn a ni. Kei pawh light eng tawh lo hei hrang chu la nei eng khawp mai. Tin kan kama kanna mai ah hian hei awk tha hrep a ni hei sawm bawr vel chu awk a ni kinah kan en ang aw vaithang kan en phawt ang indai huh tawh a vaithang en kha hre awm dawn a chuvang chuan. Nge ta kha tain chho a e a awk em e a va tha ve e a fil a lo nil loh chuan tha ni mai hmm he ha vaithang en na khan kan thla la vak hman dawn lo a chhan chu ka sut kan sut nghal zel dawn avangin kan ti vak dawn lo a ni per lo chiang. Aw muang chang in kan ti dawn ni. Aw thang in hlauh vak. Aw ka thang hi per a ang lutuk. Hmm muang chang in sut ang aw. A rawn awk teuh rawh aw. Ti zawng hi kan awk a ni e. Hei lei let lei let ah phei chuan a ngaihna awm lo ni. Ti zawng hi kan awk a ni. Ha nuam ve hrim hrim e. Lui leh tlang ramah chawhmeh kan zawng a hlawhtlin a har a ni ang e. Khawiah mah khawiah ve ve mah rilru kan pe lo ve ve a buaithlak reuh. Mahse nuam hei an thau dawn hrim hrim tha lutuk e. Sazu lam an awk thei si lo a lui lam an kal leh lawk ang aw. Thun leh zan phawt mai ula pakhat chiah awk a lo tah khan. Pakhat te te awh chuan khawl ve teuh mai ang. Sut nghal zel bawk a chhan chu inrinni zan a nih avangin inrinni zanah kan leh lang dawn a ni lenkhang pawh sut nghal zel ngai a awk ve nial a niang saw an la nghauh nghauh mai hetah a lenkhang hmawr ka lo vun a kei kha aw ve loh ruh thun ve nghauh nghauh chuan pung chak ve khawp ang. En chho ve nial ta a awk ve nial tawh bawk a a vawt khawp mai a hit he tui kukin thlasik aiin January thla vawt zawk an tih hi lo dik khawp mai awk ve leh nial bawk a tlem pe chauh en tur kan nei tawh. Ngai tam tawh lova vawt kan tur zo tep tawh a ni. Haw kawng erawh a vawt viau lo tur an ngai a. Chaw ei puar hi chuan a zia hret zel a, rilṭam hi chuan thil tawrh a har a ni. Tlaiah hian a vawt em em a, zanah erawh chuan an ti thei phian a ni. Umm light cell thum seh kawh chung chuan tawng zat zat a theih lo a ni. Umm umm tih kha a ni mai. Lenkhang su fai thlap a fai takin lenkhang kha khan an su fai nghal a dah tha nghauh nghauh zel a luiah hi chuan sut kim loh tih te awm lo vaithang hi chu zainah kha chuan kan sut kim lo mai thei a ni amaherawh chu tam lo ang zana sut nghal chu a tih chi viau lo a ni. Lui kawr chu dai reih reih khawp mai a dai mah mah a ni hawi ian a hawi ai awk ve leh nial zel bawk a lenkhang an awh tam tak tak hi chuan kut tin hi nat Thum thei ni khu te khu pakhat a lo awm a he ni lo sangha a ni lo umm khi lam kilah awk em awk lo umm tih zawng kha a ni a khu lamah su tur kan la nei bawk a awk ve leh nial dawn e lawmawm hle mai lo awk ve leh nial mai. Pakhat mah per lo ve umm Pachuan chuan a lo a kam leh duh pawn kam tawh suh se kan ti ang ngaihna awm lo ve lei let ah tlang ramah pawh hei ti zawng hi ni. He pahnih pali paruk pariat sawm sawm pahnih umm sawm pahnih chu kan awk ve hram e eee ngaihna awm lo ve tawrh hrang te a ngaihna awm lo ve thingpui te kan in anga kan haw thei ni mai tikhan e kan sangha man te kha kan tih lang ve ngai ang chu umm bun tawh a chuan hetah hian pakhat. Sarangin lo la awm bawk a bun leh ang he leng lo hmm chak ai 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 sangha sangha hei number sawmhnih a awk chu an lian lo khawp mai number sawmhnih a awk chu. Sangha lian an ni lo hrim hrim heng te engtin nge awh theih zawk hmm hmm e kg khat kg khat zan chu nih hi kg khat zan chu nih hi e tha hle mai hei tui dawn rap thlak a ni. Kg khat tha lam pang kan awk a ni. Umm lawm hle mai sazu erawh kan awk tam lo. Tha tak a ni. Umm hlawhtlin ve ve erawh har a. Amaherawh chu vawiin zanin chu kan kawp vel vek a ni. Zan a sut nghal vek. Zan kan riah dawn lo a zingah en thei tawh dawn lo va. Chuvang chuan umm le a lawm awm e. Tizawng kha zai umm kan lui kal video kan sa. Leh a vaithang kam video kan hmuh theih chu a ni e. Java in mang tha muttui vek ule kan ti mai ang chu.